Thupui thar kan tan dawn a, chu chu sual bul tiin kan dah a. Sual kan zir hmasak ber tura chu a bul atangin kan zir dawn bawk a, chapona sual kan zir dawn a ni vawiinah hian. Kan Bible chang innghahna tur chu Ezekiel-a bung 28 chang 11 atanga chang 19 a ni a. Zawlnei Ezekiel-a bu bung 28 chang 11 atanga chang 19. Pathian thu thutak nung leh thianghlim i chhiarin i lo ngaithla ang u. Chu lo pawh chu Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a, Mihring fapa, Tura lal sunna hla phuah la, a hnenah heti hian Lalpa Pathianin a ti, Tha famkim tak, fin a khat, mawina tinreng, Pathian huan Edena Edenah i cheng, lunghlu tinreng i inbel a, Sardion, topaz lung leh diamond, beryl, onyx, jaspe, Safir, Smaragdin, Carbuncle, a phum nghehna leh a ziak mawina rangka chaka siam te. Tin, helaiah hian BSI lehlin Bible a tel lo, KJV a awm si, Your pipes and your timbrels a tia, i rimawi te nen tiin dah ta mai ila. Nangmah siam nia buatsaih tawh te chu a tira Pathianin a siam a, ama dah a ni. Chang 14, Nang chu vengtu cherub hriak thih i ni. Pathian tlang thianghlimah ka awmtir che a, meivam iang lung zingah i leng. Chang 15 na, I tha famkim siama i awm ni ata, nangmah a khawlohna a awm hma reng zawng. Chang 16, I sumdawnna a pung tual tual, a ti khat che, pawng nekin. Sualah i lo tlu, i lo tlu e, Pathian tlang hnawm hnean ka hnawl che, vengtu cherubin a hnawt chhuak che, meivam iang lung zing ata, i mawian avanga lo chapovin chang 17 lai hi pawimawh lutuk a, i mawian avanga lo chapovin, i ropuina in i finna tikhaw lovin, leiah ka paih che a, Lalte hmaah mualah ka pho che, en nawmah, i sumdawn fel lohna teah i khaw lohna avangin i hmun thianghlim te i ti bawrh bang a, chuvangin mei ka chhuah i chhung ata a kang ral ang che, Setana chunga Pathian rorelna thleng tur a ni. Leiah vaivutah ka chantir che, A hmu a hmu thin che zawng zawng hmuh an, mite zinga hria piang che mak tih an tih khaiah i lo chang ta. I awm ngai reng reng lovang le, i awm ngai reng reng tawh lovang le tiin Lalpan a thutak kan chhiar tak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Helai thu hi A bul tannaah chuanin in Mizo Bible BSI lehlinah chuan Tura lal tlawm tur thu tiin bul a tan a. Hei zawlneite hmang khan Pathianin khawvel lalte chunga a rorelna, khawvel lal ramte leh a hnam angte chunga Pathian rorelna te pawh kha an lo puang thin a. Entirnan Ezekiel a kal tlang chuan Babulon chungchanga Pathian rorelna te, Tin, Ammon ho chungchanga Pathian rorelna te, Moab chungchanga Pathian rorelna te i bung 40 chhoah khan kan hmu a. Ezekiel a kal tlang pawh hian Pathianin enge lal hrang hrang te i Israel fate chunga Pathian rorelna lo thleng tur te a lo puang thin a ni. Amaherawh chu helai bung 26 pariat a Ezekiel a ina Tura lal tia bul a tanna ah hianin mihring a ni lo a ni a sawi zel a hi. Chu chu a lang chiang em em mai a, awle Tura kha sawi ta ila, Tura chu island state kan tih ang chi, thliar kar ram ang kha a ni a, ram hausa tak a ni a, tah chuanin sum dawng te an lut a, an thil zawrh te an va zuar a, tichuan pawisa leng vak vel a kha Tura khan a nasa em em mai a. Tichuan Tura hi i a ram ang hrim hrim pawhin Pathianin a chung thu hi a rel thu hi zawlnei te an lo tuar, an lo puang lawk a. Chu zawlnei te puan lawk ti thleng diktu chu Alexander the Great, Greek lalram lal ropui tak kha a ni a. Alexander-a khan Tura kha a bei a, a hneh a, a hal a ni. Tichuan Tura. Tak taka chu ti mai teh ang, khawvela tura lalram kha chu Alexander-a hmang khan Pathianin a chung thu kha a rel sak a ni. Amaherawhchu helaiah hianin i mihring emaw tura lal mihring a sawina a ni lo a ni tih hi chiang takin a lang a. Amaherawhchu tura lal chapona a kha i Setana, Lucifer-a ni thin. Chunga Pathian rorelna lo thleng atang hianin kan hmu thei a ni. A chhan chu helaiah hian mihring a sawi lo a ni tih lan chian em em na chu Ezekiel a bung 28 chang 14 ah khanin mihring a sawi loh zia chu heti hian a lang chiang a ni. Nang chu vengtu cherub hriak thih i ni, a ti. Cherub chu vantirhkoh an ni tih hi Genesis bung hnih, bung thum atang ten kan hmu a. Tichuanin hmun hrang hrangah cherub tih hi Ezekiel-a buah phei chuanin vawi engemaw zat a tira bung khatna a i Pathianin a inlarna hmuh tirah te khanin cherub te a hmu a nih kha. Chutiang chuanin cherub chu thla pali nei a ni a, hmai pali nei tih te a lo ni a. Chutiang chuanin i hei hi Mihring, Tura lal kha chu mihring a ni a, chumi sawina anga inṭan siin chu mihring chu tehkhinna atan chauh Lalpan a lo hmang a. I a sawi tum tak taka chu helaiah hianin Lucifer-a tluk chhiatna chhan a hi a ni. Awle sual bul tih hi lo sawi ṭan ta ila, bul tih reng reng chu rawn inṭan dan a ni ta a ni. Hei hi ringtu leh ringlotute pawhin a kan hriat chak tura chu niin ka ring a. Engvangin nge mihring hi kan sual tak? I hetiang reng reng hian em mi a tir atangin kan awm tih hi zawhna te pawh kan rilru awm thei a. Kristian te tan chuanin i thawnthu anga naupang Sunday School a kan kal lai atang tawh a kan hriat a nih avangin hei hi chu i Eden bawhchhiatna atangin sual bul hi chu kan lo chhui tlangpui a ni. Amaherawh chu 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 sual bul a ni lo a ni tih hi vawiinah hian a tan tir atana ka sawi duh chu a ni. Mihringte tluk tanna bul a sawina a ni Genesis kha chu. Ka sawi nawn leh duh. Genesis a theira ei phal loh a nei ni la lain an an thi ngei ang tia Pathianin a chhia leh tha hriatna theira chungchang a sawi. Ei lo tura thu a pek leh an ei luih chuan an chunga thil thleng tura kha a hrilh lawk Bawhchhiatna bung thumna rawn thlen dan chanchin a hi chu mihring a anpui a siam te tluk chhiat tan tirh dan a sawina a ni. Chuvangin mihring te tlukna bul tih a dah a chu a pawi lo va, marawh chu sual bul erawh a ni lo a ni. A chhan chu kha chhia leh tha hriatna theirah khan thil tha lo a awm tawh a ni tih kha a entir a ni. Chuvangin engvang nge thil tha lo chu a lo awm? Pathian in awm tir em mi? Pathian chu tha famkim a ni a, Jakob-a bung khat kan chhiar chuan tumah a thlem ngai lo. Mi inthlem nan tawhin Pathian thlem ka ni ti suh se, Pathian in tumah thlem ngai lo a, sual thlem theih rual a ni lo a ti tawl mai ni. Chutiang khawpa tha famkim Pathian leh thil ti sual thei lo awm chhuna kan Pathian nung chauha chu fakin awm rawh se. Chutiang a nih si chuan a nih leh engtinge sual hi a awm? Pathian siam a nih si loh chuan. Sual hi a nihna hrim hrimah pawh hian a Greek tawng leh a Hebrai tawngah pawh thumal hrang hranga hi lo en chho ta ila, chungah chuan a khaikhawm nan chuanin tum thelh tihna te Chu chu Greek tawnga hamartia a tih te kha a lo ni ta a. Tichuanin Hebrai tawngah pawh thumal hrang hrang hman a lo ni a, chungte khaikhawmna chu tum thelh emaw kawng ata peng bo tihna a ni. Awmzia chu a tirah chuanin dik tak, thianghlim tak, tha tak, mawi tak ni mahselangin Pathianina a siam chhan kal pela peng bo ta tihna a ni a. Tin, Pathian laka hel tihna kawk bawk a ni. Chu chu khawiah nge a inṭan a, tu ah nge a inṭan tih hi helai Ezekiel-a bung 28 hian fiah takin min hrilh a ni. Tichuan, kan lo en dawn anga helaia a chanchin a sawi hi Lucifer-a chanchin a ni a, chu Lucifer-a hming chu Isaia bung 14 chang 12 ah kan hmu a, in Bible in en chuan Aw var parh zing lam fapa, engvangin nge paihthlak ei awm tak le tiin bul a tan a nih kha. Var parh a tia kha i Latin Vulgate. Origen-a tena Latin tawnga Hebrai thuthlung hlui leh Greek tawnga ziak thuthlung thar an lehlin khan Latin tawnga an lehlin khan Latin Vulgate a lo ni ta a. Chumi Latin Vulgate-ah chuanin Lucifer tiin an let a ni. Amaherawh chu a Hebrai tawng bul lamah chuanin keimah ngeiin mi sawi ka sawi chhawng lo tih kha kan sawi chiang duh a. Hebrai Bible ka zuk chhiar a ka zuk enah chuanin Isaia bung 14 chang 12 a khalai i var parh tia Mizo tawnga lehlin leh Latin tawnga Lucifer kan hriat lar tak em em lehlin a kha Hebrai tawngah chuanin lar vak si lo a hi he thumal hi lo inziak a, Yehillel a ni. Awle Vantirhkoh chung nung hi an hming hmera Bible a chuang hi Yehillel lo hi pahnih an awm a, chung chu Mikael leh Gabriel an ni. I chu chu lam dan a nih chu. Mikael leh Gabriel an ni a, Gabriela te kan ti ta a, Mikaela te kan ti ta mahse Mikael, Gabriel an ni a, Yehillel a awm bawk a nih chu. Tichuan Vantirhkoh chung nung tak tak Vantirhkoh dangte pawh Bible-ah chuan mihringte hnena Pathianin a tirh thute kan hmu thin a, mahse an hming hi min hrilh kher lo a, heng pathumte hming hi chu kan hmu a ni. Tichuan, El in an tawp zel a ni. El chu Genesis bung khat chang khata Hebrai Bible-ah chuanin Elohim Siamtu Pathian engkim bul a nihna Pathian, Elohim, Pathian hminga kha a ni a. Kan Bible-ah chuan Pathian tih lehlin a lo ni a. Pathian tih hi thuthlung hlui lama inhmuh chuanin Elohim tih hi a tawng bul lama Elohim lehlinna a ni tih kha kan lo hre dawn nia. Tichuan chu Elohim Pathian siam an nih avang chuanin an hming tawp lamah khan El tih kha lo chuang zel a ni. Gabriel, maw? El, Pathian siam tihna a nih chu. Mikael, Pathian siam. Yehilel, Pathian siam a ni. Awle, eng atan nge siam? Mikael a chu kan hriat angin raldo thin sipai hotu a ni a. A chanchin hi Daniel-a bung 12 ah te, i mite Israel te vengtu tihna a ni. Tin, i Daniela bu-ah hian a bik takin a hnathawh hi kan hmu a, Gabriela a chu thuchah kengtu a ni a, messenger a ni a, Pathianin a mihringte tana thuchah a nei a kha a han thlen thin a ni. Chumi thlen tura Gabriela Lalpan a tirh hnuah chuanin i Persia lal fapa chu chu ramhuai sawina a ni a, chu chuanin van hmuna boruaka thuneihna lal Setana I ramhuai chak tak zinga pakhat khanin Gabriela kha ni 21 laiin a ti khawtlai a ni tih kan hmu a. Van hmuna indona awm thin a hi i Daniela bung sawmah khan kan hmu a ni. Tichuan, Gabriela pui turin sipai hotu lal i Mikaela kha Pathianin a tir bawk a ni. Chuvangin Yehilela te, Yehilela hi A tirah chuanin tunge ni tih hi tun atangin kan zir dawn a ni. Chuvain Setana hming original chu Yehilel a ni tih kha kan lo hre dawn nia. Tichuan enge a rawn sawi le? Mihring a sawi loh zia chu tihian a fam a rawn chiang chho vang a. Mihring fapa tura Lalsunna hla phuah la hnenah heti hian Lalpa Pathianin a ti ti rawh. Chuvangin Pathianin a duh taka siam a ni Yehilel-a hi. A duh taka siam a ni a, i amarawh chu a laka a hel tak avangin van atanga van thumna van ram kan tih atanga lei a paih thlakin a awm a ni tih hi Luka bung sawm chang 15 thla khan chhiar ta ula 19 thleng khanin chutah chuanin Lal Isuan Setana chu van atanga ṭek anga tla kha ka hmu asin a ti a ni. Tichuan, helaiah hianin Ezekiel-ah hian a tlak chhana hi Bible-in chipchiar takin min rawn hrilh ta a. A nihna takah chuan Ezekiel-a hnenah khan Pathianin Tura lal sunna hla, Lucifer-a paih thlak a, amah sunna hla kha phuah rawh a ti a ni. Tichuanin, Lalpan a pe ta, Thlarau Thianghlim thawk khum a ni tih kan hria Pathian thu hi. Chutah chuanin chu Tura lal Maw mihring a sawina a ni lo kan tih tawh kha Lucifer a sunna hla ah chuanin a nihna dik tak ti hian a rawn tarlang ta a ni. A nihna chi thum a rawn tarlan chang 12 a kan hmuh chu tha famkim tak a ni a, pakhatna, pahnihna ah finna khat, pathumna ah mawina tinreng. Vawinia hian tunge kan buana hi kan hriat a ngai a, i tunge a nih thin kan hriat a ngai a, eng nihna nge Lalpan a pek a, eng theihna te nge a pek tih hi Bible in min hrilh chhan a nei a ni. Tirhkoh Paula chuanin i kan doa hi hre chiang tura min duh em em avangin. Korin ah te, he kan buan kan khingpui tia Petera thawnkhat bunga chang riat a tirhkoh Petera kaltlanga Lalpana min hrilh te, a chu Efesi bung ruk chang sawm, 11, 12 ah te min rawn hrilhfiah chho va. Tin, Korin lehkha thawnah te chuanin eng tirhkoh anga a la inlan thin thu te min hrilh bawk a ni. Tichuan hetah hian tha famkim tak tih kha sawi hmasa ta ila. He Lucifer hi Tiin aw kan hriat lar zawk a nih avangin nge Hillel ni lovin Lucifer-a ka ti tawh anga kan hriat chhan zawk a nih avangin tha famkim tak a lo ni thin a nih chu. A tira Pathianin a siam chuan a tha famkim a ni. Tha famkim tih awmzia chu i chhip atanga ke ler thleng khan amah khanin sawisel na tur hi a awm lo reng reng a ni. Chutiang khawpa tha famkim, tin helaia a hrilhfiahtuten an sawifiah danah phei chuanin a tawng bul lama thuhman ina a kawh tum taka phei chu thil that leh that loh teh fung atana an hman khawpa tha famkim a ni. Entirna no tha famkim awm ta sela, no dang zawng zawng hi chu no tha famkim nen chuanin teh ta thin ta ila Maw? An famkim lohna lai, umm, a famkim nen khan kan khaikhin chuan kan hmu zel dawn ang chiah hianin he Lucifer hi Pathianin a tir a siam chuanin chu nihna ropui lutuk tha famkim chhungril lam leh pawn lam lan dana i chhiatna leh famkim lohna pakhat mah nei lo ang khan Lalpan a siam a ni. Chu ringawt pawh chu ropui tham tak a ni a. A dawt lehah chuan finna a khatin a siam a ni. Finna khat a tih hian Pathian thu chu thu tak a ni a, dawt emaw thu uar reng reng a awm lo a ni. Finna khatin a siam a tih chuanin finna khatin a siam a ni mai ni. A khat tawp mai nih chu. Pathian atanga chhuak finna in a khat a ni. Chuvang tak chuan a hnu zela chanchin chang 16na te kan en chuan sum i sumdawnna a pung tual tual a ti a ni. Chuan engatinge sumdawnna pung tual tual a hlawhtling a ni. Finna nasa taka Lalpaina finna khata siam avang khanin Pathian rawng a bawlna reng rengah khanin a hlawhtling em em mai nih chu. Hei mifing reng reng chu khawvel thilah pawh hian a nih hi tawrh. Hma an la chak a, an rilru an pek tawhnaah chuanin thil thar siam chhuah a ni emaw, rorelna chungchang a ni emaw, Solomon-a te pawh kha han en ta ila, finna Pathianin a pek avangin sum deh chhuah theihna te a nei a, tin i eng nge a amah hualtu lalram hrang hrang te nen khan inremna te a nei a, fing taka rorel avang khan a mipuite pawh khan amah kha an hlau em em a ni. Chu finna khata Pathianin a mi siam chuanin khang rorelna leh i thil tih reng rengah khan hlawhtlinna a awm a nih chu. Chutiang finna khat chuanin he Lucifer-a pawi tirah chuan siamin a awm a ni. A dawt leh sawi hi pawimawh lutuk a, hei hi a chapo chhana pawh a ni a, chu chu mawina tinreng a ti tawp mai ni. Mawina tinreng entir nan thil i lo en ta pangpar i en ta ni tawh mawi i ti em em a, i en vawng vawng a. Rawng i lo en ta rawng mawi tih zawng i nei ta mawi em em a. Chutiang bawkin motor nalh te mawi te i enge i tlang leh chhum te vana arsi te mawi tih reng reng a kha mawi chi hrang hrang awm a ni tawh thil mawi dan pawh hi a in ang lo va, tuifinriat mawina a dang a, tlang te mawina a dang a, thing te, mau te, ran te mawina te a dang a, i khawvel famkim tawh lo, anchhe hnuai awm tawh mah hi mawi kan ti nih chuan tiraw, paradis te phei chu a van mawi dawn em. Chunga ran rual te, phul te, hnim te, Pathianin a dah te phei chu a va han mawi dawn em. Chung mawina tinreng mai chu he a thil siamah hian Pathian, Siamtu Pathian chuanin a bel a ti a ni. A nihna takah chuan hei taka hi a chapopui tak kha a ni tih kha lo hria ila, chhinchhiah ila. Chang 13 ah kan kai chho vang a, Pathian huan Eden-ah i cheng a ti a ni. Chuvangin Eden huan hi Lucifer-a awm lai atang tawh khan a lo awm a nih chu. Chu Eden huanah chuanin a lo cheng thin a ni tih hi he chang hian min hrilh a ni. Hei hi a pawimawh lutuk. Engati nge i zawhna in zawh ngei ngei tura chu engati nge Lucifer kha Eden huanah khanin i Evi thlem tur khan a luh theih? A chhan chu a tluk chhiat hma chuan Eden huana kha a chen thin a lo ni. Maw? A lo hre chiang em em mai a ni helai hmun hi. Pathian huan Eden-ah khan a lo cheng ve thin a nih chu Lucifer-a kha. Mihring tluk chhiat tawh hnu erawh chuanin cherub te a ven tir a. I a phal loh ho kha chuan an lut thei tawh lo a. Amaherawhchu chumi hma chuanin a veng tura Pathianin a dah kha mihring a ni tlat. Tu lakah Eden huana lo cheng thin Lucifer-a lakah tikhan a chiang tawh em aw? Genesis bung hnih chang 15 kha lo en ta la, chutah chuanin huan enkawl leh veng turin Pathianin Adama kha dah tlat. Pathian anpui a siam a ni a, Pathianin thuneihna a pe a, thil tih theihna pawn a thuam a ni i Adama kha a tluk chhiat hma kha chuan. Tichuan, i eng lakah nge ven a ngaih ang tiraw? Enkawl ringawt a ti lo, hmangaih taka lo enkawl tur ringawtin a dah lo va, veng turin a dah a chhan chu ven a ngai a ni. Tu lakah Kha Eden huanah khan Adama Pathianin a siam a dah hma khanin Lucifer-a pawh kha a lo cheng tawh thin a. Mahse sawi leh sawi hnu chu Eden huan atang chuan Pathianin a lo paih thla ta hmak a, he khawvelah hianin a paih thla a ni. Ṭek anga rangin a tla a ni tih kha kan hmu a ni. Amaherawh chu pre-Adamic age kan tih ang chu chumi ah chuanin he Eden huanah hianin a lo cheng ve tawh thin a, chuvain kha hmunah khanin thlem turin a lo la kal dawn a ni tih kha Lalpan a hmu lawk vek a, venhim hna kha Adama a kawl tir a ni. A duty a thawk lo tih erawh chu chiang takin kan hmu a, pawi ta em em a nih hi. Lunghlu tinreng i inbel a ti ni. Helaiah hianin i thuhril mi thenkhat te chuanin lunghlu chi hrang hrang a sawi hi puithiam awma inbel thina kha a ni a. A nihna takah chuanin i Greek tawnga thuthlung hlui leh lenah chuanin lunghlu chi 12 a sawi a ni. Chu chu Israel hnam 12 daihin tih kha a awm bawk a. I heta kan Bible hmanah erawh chuan pakua, chikua chiah a rawn tar lang a. Chung chu Sardion, Topaz, Diamond, Beryl, Onyx, Jaspi, Sapphire, Smaragdin leh Carbuncle te an nia chikua a ni tih kha i in chhiar chuanin in hmu thei ang a. Tichuan, i translation thenkhatah erawh chuanin entirna Septuagint kan tih LXX, Greek tawnga lehlinah erawh chuanin i chi sawm Chi kua chauh ni lovin chi 12 lai a awm a ni tih kha kan sawi tawh bawk a ni. Tichuan, chutiang chu lo ni ta sela. Awmzia chu helaiah hianin he Lucifer-i Pathianin a tir siam khanin kha puithiam nihna ropui taka kha Lalpan a lo pe tel tih kha kan hmu thei bawk a ni. Puithiam awm a bel thin lung I hetah chuan chikua awm a, 12 te kha helaiah hian a sawi a ni. Tichuan, nangmah, nangmah siam nia a boss chuan khami a helai a sawi loh, chang 13 na hemi zawh dawt chiah tel si KJV a kan hmuh, and your pipes and your timbrels a tih hi pawimawh hlein ka hria a. I hmelma pa hian thutak min ruksak a tum avang hian heng hi sawi tel zel ka duh a ni. Pipes leh timbrels chu musical instrument, rimawi, tum chi hrang hrang a huam tel vek a ni. Pipe tih chu hetia ham a ham rik, boruak a ham a tih rik chi phaiphuleng te, tawtawrawt te kan tih ang chi te hi ni ta a. Khang chi hrang hranga kha pipes tih ah khan a tel a. Tichuanin timbrels tih chu stringed instruments, hei tingtang ang chi te, Harp kan tih ang chi te, tingtang hrui sawm nei chi te, cello kan tih te, violin kan tih te, banjo kan tih te, aw kan sawi vek seng lo ang a. Chuvain string hmanga tih rik chi te, tin a ham a ham rik chi, musical instrument, rimawi Tumna hmanrua chi hrang hranga kha heng chi hnih hian a huam tel a. Awmzia chu Lucifer-a kha Pathian faka chawimawi tur khanin khang zawng zawng ri orchestra kan tih ang mai rimawi chi tin reng maia kha i a ti chhuak thei a nih chu. Chuanin. I enge a ham a ham rik chiah te chuan hemi drums kan tih te pawh hi a tel vek ang chu i boruak enge khami hmang khanin a ri nih kha. Tichuan chung zawng zawng a chu tel vek bawk a ni. I chung chu Pathian fak nan a hmang thin a nih chu. Chuvain i he Lucifer-a hnena Pathianin a nihna hrang hrang a pek a hi ropui hlawm khawp mai a, lo note down zel tawh la chi chi nga vel kan sawi tawh a. Tichuan Chu ro leh chu chang 14 ah hianin a nihna dang min hrilh leh a, nang chu vengtu cherub hriak thih i ni, a ti a. He sentence pakhatah ringawt hianin nihna hrang hrang i pathum a rawn sawi a ni. Pakhatnaah chuanin cherub hi ka lang a, vengtu tih kha chu nakinah kan sawi fiah dawn nia. Cherub chu sipai an ni a, ral an do thin kan tih tawh kha. Eden huan Pathianin a ventir chu cherub te kha an ni. Cherub chu Pathianin a vantirhkoh a siamah pawh i raldo mi an ni. Chung chu Bible kan chhiar chuan Pathianin a hmang fo a, Assuria sipai suat tur khan chutiang cherub pakhat sipai pakhat chu a tir a vantirhkoh kha. Chu chuan Assuria sipai huaisen raldo chhang pasal tha thiau nuai khat sing riat sang nga kha zan khat thil thu ah i a tihlum thei a ni. Sipai pakhat ringawt pawh kha i an pui zia chu tikhan kan hmu a ni. Tichuan ani hi cherub a ni hrattiah mai lova vengtu cherub a ni. Enge, enge a ven helaiah hianin maw the covering cherub tiin sap tawng lamah chuan a sawi. Awmzia chu Pathian lal thut phah vengtu a ni. A duty a kha i a ropui khawp mai. Pathian cherub, Pathian cherub sipai mai pawh ni lovin khami vengtu kha a lal thut phah Pathian vengtu bodyguard kan tih ang chi hi nih chu. Pathianin a mamawh tihna lam ni lovin khami venna hna kha Lalpan a pe tihna a ni. Tichuan, hriak thih a tih lai taka hi cherub satliah a nih loh zia a rawn tarlang leh bawk a, cherub an awm a, hriak thih tih reng reng chu, hriak thih tih hi Hebrai tawngah chuan Mesia kan ti a ni a, Thuthlung Thar lamah chuan Krista tihna a ni a. E, amarawh chu Lal Isua a ni tihna lam a ni lo a nia, aw khalaia kha kan lo la kawi palh ange. Chu chu ka ka fimkhur a. Hriak thih tih hi Pathianin mihring zingah pawh i lal atana hriak thih te an awm a, tichuanin puithiam atana hriak thih te an awm a, tichuan enge zawl nei atana hriak thih te an awm a ni. Hriak thih tih awmzia chu bel ruat tiin sawi ta ila a dik ber ang. Chu chuan a huam zau tel ber ta a. He cherub hi Pathianin a Enge a lal hrut phah veng tura a ruat a ni. Chuan vengtu cherub hriak thih i ni a ti. Nihna ngah ta khawp mai tawh puithiam a ni bawk a, tichuanin i tha famkim a ni a, finna khat a ni a, mawina tinreng Pathianin a siam tirh khan a bel a, i rimawi chi tinreng a ti chhuak thiam bawk a. Chumi piah lamah chuan sipai cherub a ni a, Pathian lal hrut phah venga hriak thih a ni tel bawk a nih chu. Khang nihna hrang hrang kha han en ta ula, pakhat ringawt pawh kha puitham tak a ni. Pathian tlang thianghlimah ka awm tir che a, a ti a ni. Chuvangin Pathian hmun thianghlim berah pawh khanin a lutin a chhuak thei tihna a ni. Mei vam iang lung zingah i leng, a ti a ni. Pathian hmun thianghlimah chuanin cherub nazawng te an lut thei lo a ni. Chuvangin, Gabriela pawh Pathian i tirin Mari hnena in lar khanin, Mari'n engtinge chutiang chu nih thei, engtinge i kei nula thianghlim ka nia, mipa ka la nei si lo va, i hmeichhe rai danah kha chu a hria a ni. Tah chuan engtinge nau ka pai ngawt ang? a ti a zawt a ni. Rinhlelh lam ni lovin a ngaihna a hre lo a ni. Tah chuanin i Pathian Gabriela khan a insawifiah khanin, Angel of his presence, Pathian hma ding thin vantirhkoh ka ni, a ti a ni. Chu chu a na mai lo a nih chu. Vantirhkoh na zawng hi Pathian hmaah hian an ding vek lo tih hi kan lo hre dawn nia. Vantirhkoh ah hian rank, sipai ang chiah hian lal dan in dawt a awm a ni. Chuvangin i Pathian hmaa inlan thei khawp vantirhkoh a ni Gabriela kha tihna a nih chu. Chuvangin i vantirhkoh mai mai kha thuchah hrilh tur khan Lalpan a tir lo va. I vantirhkoh Pathian hma ding thin a ni. Chutiang chu a nia, helai hian a ni pawh hi meivam iang lung zingah i leng, Pathian hmun thianghlim berah pawh khanin a lutin a chhuak thei tihna a ni. Changsawm pangana ah hianin amah a Khawlohna a awm tan thu leh a tirah chuan a awm loh zia kha rawn sawi fiah leh ta a nih chu. Helaiah hian thil pahnih ka sawi duh chu, Pathianin sual a siam lo tih leh sual chu a thil siamah a intan tih lai hi helai atang hian kan sawi dawn a ni. Ngun takin lo ngaithla ro aw. A chhan chu mi tam tak chuan Bible chang khawimaw lai laiin Pathianin sual a siam ang zawnga i puh tumna hi a awm thin a. a nih loh zia helai chang hian a rawn sawi fiah dawn a ni. A chhan chu sual hi he cherub hriak thih thih atang hian a intan a ni tih hi helai Ezekiel-a hian min hrilh chian em avang hian Pathian siam a nih loh zia suala hi sual chu a siam anga awm lo a nih zia hi a rawn lang chiang dawn a ni. I tha famkim a rawn ti ta nih chu. Chu a tirah khan hetah kan zir tawh ah kha a tir lama kan zir tawh a quality pakhat a nihna pakhat ropui taka chu tha famkim a ni. Tha famkim Pathian thuin tha famkim a tih chuan tha famkim a ni mai. A mizia rilru put zia a lan danah engkimah khan a tha famkim a nih chu. Mahse dawt leh chiah sawi hi siama i awm nia ta a ti. Chuan thil siam a ni tih kha i chiang ang u. Siamtu Pathian nen tehkhin tur a ni lo a ni. Siamtu Pathian chu Jakoba a kan hmuh tak ang khanin sual thlem rual loh a ni tawp mai a ni. Kan Pathian chauh chu fakin awm rawh se. Kan Pathian nung chauh hi sual thei lo, khaw lo thei lo awm chhuna chu a ni. A thil siamte zawng zawng hi chu sual thei, kal sual thei vek kan ni tih hi Bible hian chiang takin min hrilh a nih chu. Heti khawpa ropui leh dangdai leh a nihna hrang hrang Pathianin a bel si, a tir atanga Pathianin a siam a, tha famkim a siam si, chutah chuanin Siamtu Pathian chu a that famkim zia kan hmu a ni. Thil sual a siam lo Pathianin, khaw lo sa a siam thei lo, Pathian chu fakin awm rawh se. Adama pawh a tirah chuan ama anpuiin a siam alawm tiraw. Chuvain sual hi Pathian siam a ni lova, a thil siam tha famkim kal sual a te hi sual lo awm chhan a chu a ni. Tichuan Adama ten tluk hma daih khanin vengtu Cheruba hi a lo kal sual tawh a ni tih hi vawinia hian kan zir chhuah tum a chu a ni. I tha famkim a tih hian Siamtu Pathian tha famkima chuan tha famkim lo siam ngai lo tih hi chiang takin a ti lang. Chuvain vawinia hian Pathian hi sual siama puh chi a ni lo tih hi chiang takin i hria ang u. Pathian sawichhiatna ih nge blasphemy a ni chu chu. A that famkim avangin tha famkim lo chu a siam thei lo tih hi helai chang atang hian a lang chiang em em mai a. I siam a i awm nia ta ti. Chuvain thil siam a nia chatuan mi a ni lo le Lucifer-a hi. Chu chu nakin zelah tunge kan buana hi kan hriat chian theihna tur atan hriat a pawimawh hlein ka hria ka hria. Siam a i awm nia ta. Siama a awm ni a nih chuanin awm loh hun a nei tihna a nih chu. Pathian chauh lo chu chatuan mi an awm lo a ni. A tir atang rengin a ti maw? Lal Isua chuanin thupuan bung khata Johana hnena inpuanna chuan enge sawi kha? Awm meka leh awm tawh leh lo la awm tura ti a ni. Chatuan mi a ni. Past, present, future a nih chu. Awm tawh, awm mek, awm tur. Aw, chu chu hun kan kan chhiar dan a ni tiraw? Thil kal tawh kan sawi a, kal mek kan sawi a, lo la awm tur tih ten kan ngaihtuah thin a ni. Mahse Pathian chu chung zawng zawng chu a ni fai vek. Hun pawn lamah a awm a, hun pawh hi ama siam a ni. Chuvangin chatuan mi Pathian nen khaikhin rual a ni lo tih hi chiang takin i hria ang u. Thenkhat chuan i lehlamah chuan ni e, kan hre fo thin a, kan pute pawn min lo hrilh a, i nunna chauh lo chu Pathian i in a tih thei zawng zawng hi chu a ti thei vek hi an han ti liam phuat a, amaherawh chu han belh chian hian a ni lo tih hi chiang takin i hria ang u. Awma a ni ve lo, awma ina a siam awm loh lai nei a ni tih hi chiang takin kan hre dawn nia. Siama i awm ni ata nangmah a khawlohna a awm hma reng zawng engtik chhungin maw that famkim Amah a khawlohna a awm hma zawng kha chu tha famkim a ni. Khawlohna awm tan hun a nei nih chu. Khawiah nge chu chu chiang takin min hrilh Bible hian Lucifer-a ah khawlohna rawn awm tan. Ka unaute ho hei hi chiang takin lo ngaithla rawh u. Lucifer-a atang hian khawlohna a rawn awm tan a, sual Awle. Umm. Hmelma pa chanchin kan sawi bawk a, buaina a rawn siam a ni. Engpawh ni sela kan chhunzawm zel anga i chang sawm pangana atang khan kan tan leh dawn nia. Umm. Chang sawm pangana chuan i tha famkim siama i awm nia ta, nangmah khawlohna a awm hma reng zawng a ti a ni. Chuvangin a tira Pathianin a Yehilela, Lucifer-a tia kan hriat lar zawk a siam khanin tha famkimin a siam a ni. Pathian chu tha famkim a nih avangin a thil siam pawh hi tha famkim a, thil khawlo sa a siam ngai lo. A theih loh. Kan Pathian atanga chhuakah a theih lo a ni. Chuvangin Lalpa lamah buaina awm lova thil sual a siam lo tih hi chiang takin hria ila. Thenkhat chuan Bible chang khawimaw mi la in sual pawh siam alawm a ti alawm hetah hian an tia. Pathianin sual a siam lo a, tha famkim a siama kha a kal sual thu he chang hian chiang takin a la a tar lang a ni. Siama i awm ni ata a ti a ni. Chuvain thil siam a ni a Lucifer-a hi. Mi thenkhat chuan a Lucifer chu Pathian nena intluk tlang deuh thaw thanga an han chhuah thina hi chu a dik lo. Thil siam mai a ni tih hi vawiinniah hian chiang takin he Bible changin a min hrilh hi i lo hria ang u. Siamtu nena khaikhin rual a ni lo. Ni e, ropui tak, mak dang dang lam tak chuan a siam ngei mai Lalpa chuan amaherawh chu thil siam ve mai a ni tih hi kan hriat. a ngai. Siama i awm ni ata tih a ni. Thil siam a nia, siam hun a nei a, chatuan mi a ni lo tih hi chiang a nih chu. Pathian ve thung erawh chu awm tawh awm mek leh lo la awm tura a inti. Chumi awmzia chu thil zawng zawng awm hma awm tawh a ni. Awm tirtu a ni a, awm tirtu a nih bakah maw chung chunga roreltu tur a ni. Chatuan mi hun siamtu Pathian a nihna Bible-ah hian kan hmu a ni. Chu chu awma tih hming hian a phawk chhuak zo vek a ni. Tichuan siam a i awm ni ata a ti a, nangmah a khawlohna a awm hma reng zawng a ti a ni. Nangmah khawlohna a awm hma reng zawng a ti a nih chu. Chuvangin amah khanin khawlohna kha a rawn awm tan a nih chu. Engtik laiin maw? Nakinah sawi zel dawn a ni. Khawlohna a kha Setana ah khanin Lucifer ah khan a rawn awm tan. A va han chiang em tiraw? A tira tha famkima Pathianin a siam si kha a rawn khawlo tan ta tlat mai nih chu. Chu khawlohna chu mi pakhat ti teh ang, vantirhkoh pakhat cherub hriak thih ah chuanin vengtu cherub hriak thih ah chuan a intan a ni. Tichuan, a khawlohna a chu sual bul a lo ni ta a nih chu. Unaute hi chiang taka kan hriat ang e, Pathianin sual a siam lo, sual siam a puh tur a ni lo ve, Lalpa chu fakin awm rawh se. Sual chu a thil siam tha famkim a siam si a intan a ni tlat. A chhan chu tirin Pathianin sual sain a siam lo, a va han chiang em tiraw he chang atang hian tha famkim a siam alawm, a chhungril leh pawn lamah pawh a tha famkim a ni. Mahse langin a khaw lo ta tlat. Khaw lohna a awm hma reng zawng. Awm tan hun a nei ni. Khaw loh tan hun a nei tihna a nih chu. I sumdawnna a pung tual tual. Awle enge khawlohna chhan a rawn sawi chho dawn? I sumdawnna pung tual tual. Heta Lucifer-a mizia kan hmuh tawh ang khan tha famkim a nia, finna khatin Lalpan a siam a, mawi bawk sia, hmeltha bawk sia, fing bawk sia. Pathian rawngbawla veivahna velah khanin a hlawhtling em em a ni. Khawiah nge ni le Pathian rawngbawla kal thin, van thumna mi, vanrama mi, Kha kha ringawt kha ni lo a ni. Genesis bung khat chang khat kan en chuan a tirin Pathianin lei leh van a siam tih kan hmu a ni. Kha lei ah khanin he Lucifer hian Pathian rawng a lo bawl thin a nih chu. Ngaw rawh Genesis a Pathianin thil a siam a tih te hi hetah chang thumna atangin a intan sia i kha kha enge awmzia? Aw, tuna kan sawi mek hi ngun takin kan ngaithla dawn nia. A tira Pathianin lei leh van a siam khan tha famkimin a siam a. Mahse chang hnihna i en chuanin lei chu chhiar ruak ngawt tih kha i hmu leh ang. Tiraw? Chhiar rawh. Thimin chu lei chu a tuam a, tuifinriat chu i tui chungah chuanin Pathian thlarau chu tuifinriat chungah khan a awm thu kha kan hmu a ni. Thlarau thianghlim sawina a ni. A chhia leh a ruak a tia kha Hebrai tawngah chuan tohu va bohu a ni a, chhia satliah mai ni lovin khawlo vek, chhe vek tihna a ni. Mawi taka siam thina kha, siam si a kha khawlo ta vek tihna a ni. Engvanga khawlo nge? Chu zawhna chu kan inzawh ngei ngei ngai ta a ni. Ruak ngawt tih awmzia chu nunna awm lo, a thi. Aw, awm zawng zawng kha thi vek tihna a nih chu. Tichuan, thim a tihah khanin hei eng awm lo satliah a sawina a ni lo, zan thim a sawina a ni lo va, sual a sawina a ni. Chu chu Septuagint a translation, i Greek tawnga Hebrai Bible leh lennaah chuanin chutiang chuan an dah nghe nghe a ni. Chuvangin, khawvel mawi taka tira Pathianin a lei leh van a siam zia kha chang hnihnaah chuan a khaw lo ta a nih chu. A ni leh Hmun danga Bible-a i hemi chungchang sawina awm em? Jeremia bung li kan en chuanin Pathian thinurna nasa tak avanga he khawvel hi tih chhiat a nih thu hi kan hmu a ni. Engvang nge? He Lucifer hianin helna chawk chhuak a ni satliah ringawt mai lova. Thupuan bung 12 ah chuanin Pathianin a mihring a siam hma daih a thil thleng a kha min hrilh a. Vana arsi hmun thum a thena hmun khat chu a mei a, a hui thlak thu leiah a paih thu kan hmu a ni. A nih le chu dragon chu tunge? Lusari leh kisawm nei a kha. Bung 12, thupuan bung 12 vekah chuan Diabola leh Setana tiin min hrilh fiah a ni. A va chiang em tiraw? Chuvangin Diabola leh Setana hi mi chi hnih an ni lova, mi pakhat sawina hming hrang hrang a ni. A hnathawh hrang hrang a sawi a ni. Tichuan Setana chu dodaltu a tihna a ni a, Diabola chu hektu tihna a ni. Mahse vawiin atan chuan chung chu kan zir chip chiar dawn lo va. Chu chuanin. Vana van tirhkoh hmun thum a thena hmun khat lai a thlem thlu tihna a ni. Ngatinge arsi chu van tirhkoh i tih daih min lo tih takin a biblical em? Kan zawt ngei ngei tur a ni, Pathian thui duh dan dan a hrilhfiah tur a ni lo a, a dik chiah. Tichuanin hetah Thupuan bung khat lam kan en chuanin a kuta arsi pasarih chelhtu a kha a ti a, khawnvar pasarih zinga vei vei a khan a ti a nih kha tiraw? Tichuan Lal Isua vek chuanin i arsi pasarih te thuruk chu Johana kha hrilh a, chung chu Kohhran pasarih te van tirhkoh an ni. Kan Mizo Bible ah khan tirhkoh tih ringawtin an letling a, amaherawhchu a tawng bul lamah leh sap tawng translation tam takah pawh Angels tiin vantirhkoh tia lehlen a ni. A sual lo reng reng kha kha vantirhkoh sawina a ni. Chuvangin arsi chu Lal Isua ngeiin vantirhkoh te sawi nan a lo hmang a nih chu. Chuvangin thupuan bung 12 a Dragon Setana chuan vana Pathian tihna a nih chu. Arsi vantirhkoh, Pathian vantirhkoh te hmun thum a thena hmun khat lai a hui thla lama tantir a nih chuan Chung chuan tam dan tur chu ngaihtuah ila. Thupuan a vantirhkoh Pathian fak lai Johanan a hmuh kha a sing a sing maw, a sing a sing hmun sing maw, a sang a sang hmun sang a ti a ni. An tam dan tur chu tiro. Chuvangin chung zinga hmun thum a thena hmun khat chu a zat min hrilh lo. Mahse hmun thum a thena hmun khat an ni tih erawh chu min hrilh. A number chiah chiah min hrilh lo ka tihna a nih chu. Chung chu leiah a paih thla a ni. Tichuan Lal Isua'n Luka bung sawm kan chhiar chuanin i van atanga leia Setana paih thlak a nih thu kha a zirtirte hrilh a nih khan chapo loh nan. Chuvangin van thumna a leng leng thin, hmun thianghlim a lut a duh duh a chhuak thin, Eden huan a duh duh a lut a chhuak thin a kha Pathianin a laka hel tak avangin, a khaw loh tak avangin van thumna atang chuan leiah a paih thla ta a, lei hi a lo chhe ta a ni. Tikhan lei a chhiat chhan a chu kan hre fiah thiam tawh ang chu tiraw. He sual hmasa berina a nghawnga hi a va han thui em. A ti khat che pawng nekin suala i lo tlu e ti. Chang 60na chiang ta khawp mai ta lo. Sual a tluk hun a nei nih chu a tir atanga sual sa ni lo. Sualah a tlu a ni. Pawng nekna in a lo khat ta, sumdawnna pungtual a Pathian rawngbawla kalna ah khanin a lo hlawhtling ta em em a, chumi avang chuan pawng nekin a khat a, a duh duh ti thei ah a lo inngai nih chu pawng nekna tih awmzia chu. Tichuan sual a lo tluk phah ta a, Pathian tlang hnawm hnean ka hnawl che, Pathianin chuvangin a hnawl ta nih chu. Lucifer-in khatianga helna chawh chhuah vana vantirhkoh hmun thum a then a hmun khat lai a lam atang tura thlem thluk hnuah khan Pathianin van atangin a paih thla a. Mei van ia vengtu cherubin an hnawt chhuak che. Tuin nge hnawt chhuak? Tuin nge vawm ih nge hnawl chhuak kan tih chuanin cherub te ni. Sipai te bawk kha Lalpan a tir a ni chu. Vantirhkoh sipai te kha Lucifer-a leh a ho Pathian laka hel vantirhkoh zawng zawng te kha leiah a paih thla ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei hian Pathianin a a laka hel a thil siamte chunga a rorel dan tur chiang takin a sawi a ni. Mei vam iang lung zing ata ti. Hmun thianghlim a duh nan a duh hun hun a luh theihna atang khan lut thei tawh lo turin Pathianin a paih chhuak ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Sual hrem thin Pathian hi dikna Pathian, felna Pathian a ni tih chiang takin kan hmu. Chang 70 na tichuan chu hmun thianghlim chu chatuanin a luah leh tawh dawn lo. Pathian in a vantirhkoh te a kohkhawmna chuan a inlan ve thin tih erawh kan hria Jopa atang khan. Amaherawh chu a chenna hmun a ni tawh lo a. I hekna hna thawk turin Lalpan misual he vantirhkoh kal khaw lo ta tan pawh hian hun a hawn sak thin. Chu chu a dikna zawk, Pathian dikna zawk a ni. I mawina avanga lo chawpawmin, awle, chang 70 ah hian engvanga khaw lo ta nge, engvang, eng sual ah nge tluk, enge sual bul ber chu chapona hi a ni. Engvangin nge chapo? Heta kan sawi tak ang khan Pathianin a tir a siam khan a mawi lutuk. Chu a mawina chu chapo pui ta tlat mai a nih chu. A chapo chhan pawh min hrilh a ni ka rawh. Chuvangin enge chapona chu? Pathian a en chhung a Lal Isua mawina a en chhung kha chuan a chapo lo reng reng. Siamtu faka rimawi che tin reng mai ti chhuak thei bawk si. Maw? Chutiang chuan Pathianin puithiam a lo ruat bawk si, mawina tin reng finna a nei bawk si. Pathian a fak reng reng pawh khanin a hneh tak hian a fak tih hi chiang a chiang a nih chu. Lalpa a en chhung kha chuan a chapo lo, mahse langin a in en chiah khanin, a mawina a in en chiah khanin a chapo tan ta tlat. Hei hi sual bul chu ni ka una. Vantirhkoh pakhat, cherub hriak thih pakhatah a inṭan tih hi Bible-in chiang takin min hrilh. Chapona zia chu Siamtu Pathian ni lova mahni inbuaipuina, mahni ropui intihna, mawi intihna hi a ni. I mawina avanga lo chapoin, i ropuina in i finna ti khaw lovin a ti ta. Chu chapona chuan finna Pathianin a khat a pek maw, finna khatin a siam a tih kha a lo khaw lo ta nih chu. Chu chu ni Genesis-a rule introduction min pek khan rule chu Setana sawi nan pawn hman a ni a, thupuan bung sawm pahniha chuan rule pui tar a tih kha a ni. Heta Genesis huan ami kha sawi daih. Genesis bung khat chang, bung thum chang khat i en chuanin rule chu Pathian thil siam a zawng a ver vek ber a ni a ti. Fing a ti lo ver vek a ti. Fing chu thianghlim a kawk, finna thianghlim, inrem duh rah tha tinreng a khat, Jakob-a ziak kan hmu ang khan. Chu chu Pathian atanga chhuak a ni. Chu chu ni dil tura ringtute pawh min tih ni. Ver vek erawh chu finna khawlo tihna a ni. Finna kal khawlo tawh, finna tih khawlo a awm tawh suina a ni. Chu finna khawlo chuanin thuamin a lo awm ta, a finna kha tih khawloin awm ta a ni chapona chuan. Chapona vangin finna pawh khawlo ta a nih chu. Chuvain he chapona hi sual bul a lo ni ta a ni. A nih leng tinge Lalpan a tih tak? Leiah ka paih che a, Lalte hmaah mualah ka pho che ennawmah a ti. Mi zawng zawng hmuh theih turin ka paih thla che ti. Khawi ang nge paih? Leiah a paih ta a nih kha tiraw? Lal Isuan chu chu Luka khan a rawn nem nghet ta chiah a ni. Van atangin lei a paih thlak in a awm. Chu chu lei a chhiatna chhan a ni. Chuvang chuan Genesis a Pathian in a thil siam kan hmuh eng lo awm rawh se tih tan tira kha chu lei a tira siam Lucifer a helna vanga tih khaw lo a awm a siam thatna a nih kha. A siam vawi hnihna a ni zawk a ni kha kha. Tikhan kan hrethiam bang tiraw. Tichuan engtin a tih? Chang sawm pariatah chuan i sumdawn fel lohna i khaw lohna avangin i hmun thianghlim te i ti bawrh bang a, chuvangin mei ka chhuah i chhung ata a kaw chhung atangin meiin a la kang dawn Lucifer a hi. A kang ral che leiah vaivutah ka chantir che, a hmu thin che a zawng zawng hmuh an a ti. Nakinah chuan hmelma pa Setana hi Pathianin a chung thu rel hi helai inziakah hi a famkim a la thlen hun a la thleng dawn ka unau teu. Meidil hi atan Lalpan a siam tih hi hria ang u. Thupuan bung sawmhnih chhiar chuan chu hmunah chuan a la thlak dawn tur thu hi a hming hmerin Lalpan a sawi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mite zinga hria piang che mak tih an tih chih khaiah i lo chang ta, i awm ngai reng reng tawh lo ang le ti. Pathianin chu meidilah chuan chatuan ata chatuan thlengin a la khung hun a la thleng dawn. Chu hun thlen hma chu Lalpan a la paih bik dawn lo. Chuvain ramhuaite duh hun huna i hremhmun a kal tura tirh ngawt ngawt chi a ni lova, mi khawchhung atanga chhuak turin thu kan pe thei a, lut tawh lo turin thu kan pe thei bawk. Chu chu Lal Isua pawhin a thu pek tan a ni. Chuvain vawiin niah hian he sual bul thu-ah hian he cherub hriak thih ropui taka Lalpan a siam a khawloh dan atang hian keini pawn zir tur tam tak leh fimkhurna tur kan nei ta. Chapona lakah i fimkhur ang u. Lalpan kan pian thar hian a mawina in min thuam thin tiraw? Rawngbawltute hian suai an nei. Engati nge nula te pawhin an ngaihzawn sup sup maw? I a khaw lo zawngin ka sawi lo. A chhan chuan mahniah khan Lalpa suai a awm tlat. Lalpan finna ten a lo thuam a, thil tih theihna ten a lo thuam a, chutah chuan an lo lang mawi ve a, mahse kei ber emaw intih hi a van hlauhawm em? He Lucifer-a tlukna ah hian tluk ve hi a van hlauhawm em? Pathian in ama mawina min thuam te hian thu hrilh theihna te, finna te, maw kawng tinreng a Lalpan a min thuam hian Mahni ni lovin Siamtu Pathian chauh hi kan en tur a ni. Amah kan en chhung chu kan chapo lo ang. Unauteu chu chu chiang takin i hria ang u. Lal Isua hi buaipui bera kan neih chhung chu mahni ni lova amah chauh hi buaipui bera kan neih chhung chu chapona hi a awm lo vang. Mahse langin maw a mi thuam dan te, a mi hman dan te, finna min pek te, a rawn kan bawlna kan hlawhtlin zia te kan en chuan maw Zawi zawiin he thinlung hi chapona hian a ti khaw lo thei. Lucifer a rawn awm tan a kha keimahni ah hian a awm ve thei tih hi hria ang u. Pathian chauh lo chu khaw lo thei vek kan ni tih hi i hria ang u. Kan Pathian chauh hi sual thlem theih loh khawpa tha famkim awm chhun chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A bak zawng vantirhkoh a ni emaw, a anpui a siam mihring te kan ni emaw, khawlo thei vek kan ni a, tih khawloh theih vek kan ni. Chuvangin he chapona laka fimkhur tur hian Bible-ah hian warning kan hmu nasa em em a, Lalpa ten ber leh huat ber thufing bung ruk chang 14 thla te kan chhiar phei chuanin a huat ber number one chu mit chapo te ti. Mitah hian thinlung chapona lan vang a ni. Tin thufing te bung 16 chang 18 ah chuanin finna chu ka ti aw ka sawi sual. Chapona hmaah enge aw bo boral na in a zui a ni. Pride goes before destruction and a haughty spirit before a fall a ti a ni. Chuvangin chapona chu a tawpah chuan boralna a thlen dawn a ni. Chuan vawiin ni ah hian he chapona lakah hian kan fimkhur theihna turin Lal Isua chauh kan rinna siamtu leh tifamkimtu chauh kan en thin dawn nia. Lalpan a thu kan sawi tak te kan zat ah malsawm rawh se.